Thlarau Thianghlim kan mamawh ziak tu sang te Ronald Johanna bung som paruk chang sari le chang riat nima sela thudik tak ka hrila cheu kakal inta na tha e kakal lo chuan thlamuan tu chu in hne na alo kal don si lo kakal ero chuan in hne na karon tirang ani chu alo thlen chuan sual thuwa te fel thuwa te rorel thuwa te khovel an thiam lo a hriat tirang bumna awangin suala kan tlua fel na reng kan lo nei ta lo chatuana diabola le atir ko te remna mabak vek kan lo ni to thin ani kha ma se pathian chuan ami mangai na chu faktlakin aron lan tira misualte kan lani laya Krista kan ai athi awang khan ani chuan kan sual phurin crossa alo thi pui to ani kha ti chuan a thole na a chuan amarwal vekin thil siam tharin min kai thole a ama chuan thiam chang kan lo ni ta ama ring tu chu kum khua in an nung rangang a Thlarau Thianghlim chu keima ni chunga a chen to tlat awangin Krista Isua ringlo te chunga Thlarau Thianghlim a cheng thei mia lo pathian thu kan soina sat awang emo thil tha ti tam awang ngotin kan nei thei lo thia thole kan lalpa Krista Isua a kan om reng hi kan ti turani ama lovin engma kan ti thei lovin pa ma a thiam channa kan nei hau si lova rin na awanga anun trom puina a Thlarau Thianghlim chen chilna kan chan lo chuan kan ti eng po hi thale fel angin langma se wana ro kan khol don hau si lo Thlarau Thianghlim nei turin rin na a kan lo om hi atul masaber chu ani pathian thu in asoi ang nilova kan fel na manga pathian ti lom kan tum thin na hi chu a thon vek an niang Kristarin awang chawa fela ruat kan ni laya kan fel na niya kan hriat pathian pom tlak ni tura ngai na hi sual bum na mai ani Krista tel lovin fel thei ni ila alokal tulna a om mia lovang fel na reng kan nei lo awangin kan fel na thianghlim na le thiam chan na ni turin pa in aron tir ani jok si a chuwang tak chuan tu po Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chan tir na reng om to lo ti hi adikin arin tlak em ani Krista ring tu chuan arin lalpa zara thil tha alo ti thei to a ama chu pathian ani tlat awangin ama om te chu tu man thiam lo an chantir thei lo ma se athi na le thole na chu hrema ila kan nun ani ti kan ring si lo a ringa piang te chu a Thlarau chen chil thiam chang kan ni to zo kani rom bung som chang ni tanga chang li pathian lama thanem an ngai ti ka hriat puyani hrefam kim ang ero chuan an ngai lo pathian felna hrelovin an ma ni felna ti nge tumin pathian felna a anin tulut si lo Krista chu aringa piang te tan felna an mu theina tura dan ti bang tu ani si a lalpan mal som cheu ro se